Awle, min thlirtute leh min lo ngaithlatute, a rawn kan bawl kan Lal Isua Krista hmingin chibai kan han buk leh a che u. Hei tun tumah hian Pathian ropui nan, Pathian ropui nan chauh testimony kan sawi leh dawn a. Pathianin ka rawngbâwl tawhna a thil mak min tihsak te sawi tur tam tak ka nei ve a, chang chuan min a chapo e mai, min tiang tih ka hlauh thin avangin sawi lo a ka awm hi a tam a ni. Mahse, Pathianin a ka nuna thil mak min tihsak te hi sawi lo a han thup bo mai chu lehlamah chuan thil mak min tihsaktu Pathian chungah pawh ka inthiam thei lo va. Tin, a lo ngaithlatute tan pawh malsawmna a lo nih ka beisei bawk a. Tun tumah hian Pathianin a ka nuna thil mak ropui tak min tihsak kan han sawi leh dawn a ni. Hmasain Pathian thu thianghlim mi lo ngaithlang u. Marka bung 60 chang 15 atangin chang 18 zo hian kan chhiar ang e. Tin, an hnenah, Khawvel zawng zawngah kal ula, thil siam zawng zawng hnenah chuan chanchin tha hril rawh u. A ringa baptisma chang chu chhandamin an awm ang a, a ring lo erawh chu thiam loh changin an awm ang. Tin, heng chhinchhiahna te hian ringtute chu a zui zel ang. Ka hmingin ramhuaite an hnawt chhuak ang a, Tawng thar tein an tawng ang a, rul te kutin an la ang a, thihna tur eng pawh in mah sela engmah an ti lo vang a, damlo te chungah an kut an nghat ang a, an dam zel ang, a ti a. Lalpan a thu kan chhiar tak te a tharin kan za tan malsawm rawh se. Amen. Awle tun tumah hian He kan Lal Isua Krista ina zirtirte hnena a lo sawi. Amah zuitute, ringtute chu heng thil mak ten a zui zel ang a tih te zinga ramhuai hnawhchhuah theihna thil mak chungchang Pathianin keimah nun a thlen tir chu ka han share ve dawn cheu a ni. A rei deuh tawh a, mahse vawiinni thleng hian ka thinlungah a la thar tha em em a. 2005 kum kha ni tawh awm e. Aizawl Republic quarter a kan awm lai a ni a, khatih lai khan hmun hrang hrangah team te neiin camping kan buatsaih nasa em em mai a. Tichuan Aizawl pum huap kan ti a, chu Republic biak inah chuan kan in bul lawk biakin lianpui maiah chuanin camping kan huaihawt a ni. A bikin thalaite pual camping, chhandamna camping kan huaihawt a. Tichuan, chutia kan huaihawt zan khatna kan zo tawh a tuk zingah chuanin Bak tawng khua atangin nu pakhatin min rawn phone a ni. Pu Thleng, min hria em? a ti a. Aw, tu ngei ni a? ka ti a, hei Bak tawng atangin a nia a ti a. Enge ni ta? ka ti a. Kan mang ang lutuk a, kan mamawh lutuk che ni. Sawi pawh zahthlak zawk a mahse sawi loh a theih tawh si lova, ka fanu kum 60 mi hi Ramhuai ten an ti buai a, an chen chilh a hei. Kan buai kan buai mai a. Tunah phei chuan a bawraw tawh khawp mai a, thisen dawt a chak tlat mai a, mi thisen lum. Chuvang chuan ven a ngai a, YMA ten hei kar khat min ven sak tawh a, kan mang ang em em a ni. Hmun hrang hrangah kan kal tawh a, pastor, tirhkoh rawngbawltu hrang hrang te leh doctor te pawh kan pan nasa tawh a, mahse damna kan hmu thei lo va. Khalai khan camping in ball insiam mek tih kan hriat avangin kan rawn tir thei angem? Khawngaih takin nangmah chiah hian beiseina kan nei ni mi rawn ti a ni. Tichuan a awm dan vel te kan zawt a, a ni, a nu ka ni a hei a ti. A dam lo a, nana chi hrang hrangin a dam lo va, damdawi hmun hrang hrangah kan kal a, a dam thei chuang lo va. Tichuan rawngbawltu hmun hrang hrang kan pan a, a bikin Osborne Ministry ah te, Kan kalpui a, ka dam a tia mahse a rawn na leh zel a. Tin, Pi Vari kan ti a, Zema bawkah kei chuan Pi Vari tu nge pawh ka hre lo va, kan kalpui a, aa hei chu thlarau sual a nih hi a tia, ka hnawh chhuah sak e tia, mahse dam a hnehin a zual tulh tulh mai a, a chak em em mai a, aa mihring pangngai patling panga paruk sawm pawn kan hneh an hneh lo va ni. Tin, chu mai bakah Power te hi a nei a, a ti. Maw, thil tih theihna te a nei a, damlo te pawh a ti dam ve a. A tirah chuan Pathian hnathawh niang kan ti a mahse bawraw tial tial ta mai si a. Tunah chuan ramhuai hnathawh ngei, ramhuai pai ngei ni tih hi ka rawn ring tlat tawh a. Chuvang chuan doctor te pan tawh lovin Pathian mite kan pan a mahse kan duang beiseina tak tak a damna tak tak kan beisei hi a thleng thei lo a ni. Khawngaih takin kan rawn tir thei angem, kan rawn kal thei angem min ti a ni. Tichuan kei chuan awm dan vel te an sawi khan a turu reuh sia, Bible hun laia ramhuai an sawi ang chiah chiah, ramhuai pai te awm dan ang chiah chiah kha a nia. Vawi tam tak ramhuai te chu lo hmachhawn ve tawh mai la, khatiang em turu leh bawr rawh kha ka la hmachhawn ngai lo vangin mihring lamah chuan ka huphur a ni. Ka tlin ka ring lo, ka theih pawh ka ring lo va, chuvang chuan aw ka ti dawt ngam lo a, eng pawh ni sela kan lo tawngtai dawn nia ka ti ringawt a ni. Tichuan ka team te hnenah chuan ka sawi a, ramhuai bawraw tak mai a awm a, ramhuai pai, chuvangin kan tawngtai ngai ni ka ti a. Tichuan kan han sawi ho eng pawh ni se dam nan duh a nih chuan a tidamtu tur keini kan ni lo va, theih tawpin kan tawngtai sak dawn nia rawn tir rawh se kan tih tlan tak avangin kan han thawn leh aw rawn tir ta che theih tawpin kan lo tawngtai ange tidamtu chu kan ni miah lo mahse Pathian tidam turin kan lo tawngtai sak ang kan ti a. Tichuan a tukah chuan a rawn kal ta a nih chu. Nula tleirawl a nia, nu lian deuh mai, a chak hmel deuh mai, a hmel eng tang pawn a chak hmel hrim hrim chi ang kha a ni a. Tichuan a lo kal a, Hei Pu Thleng a i ni em? a ti a, Aw ni e ka ti, Eng nge ni? Ka ti, Hei bak tawng atang ka lo kal a, a ti, E bak tawng maw? Bak tawng atang tang khan ka hrethiam nghal a ni. Tichuan eng nge i rawn tih dawn? Ka ti a, a chanchin te a sawi a, khang ramhuai pai dan leh a bawraw dan leh power neih dan zawng zawng tuna ka sawi bak a detail ka sawi hman lo vawiinah hianin a sawi vek a. Chuan a sawi zawh hnu chuan ani leh tuna i dam tawh em, i tha tawh em? Ka ti, aw ka tha tawh a ti a. Ani tha tawh si eng nge i lo tih dawn a? Ka ti a. Aaa i rawngbawlna ah hian zui ve che ka duh a ni, tel ve ka duh a ni a ti a, ka ringhlel ta a ni. Umm he nu en mi tih der a tum a ni maw? Nimin lawkah a nuin a that loh thu a sawi a, a bawr zia thu, rawn thawn a duh thu, rawn tir a duh thu a sawi a, ka tha tawh a tih hi mi tih der a tum a ni hi, he ramhuai hian mi tih der a tum a ni hi ka ti a, ka team te hnenah pawh chuan ka dam tawh tia mahse kan en thlak zui a ngai hei hi dawt a ni ngei ngei ang ka ti a ni. Tichuan zan a lo thleng a, thu ka han sawi tan a. Tichuan ka thusawi lai chuan kan nau nula Tei bulah a thu a ni. Tei chuan a lo thutpui a. Tichuan ka sawi a, a tawpah inhlanna kan siam a, a rawn inhlan ve a ni. Mittui tla zawih zawih inhlan ve vang khan e a ni hi a dam tawh tak tak a nia nga tih rin dan kha min neih tir a ni. Mahse inhlanna kan zo chiah a, banna hla kan sak zawh hmain a rawn buai tan ta a nih chu. A rawn meng pual a, a khawng awr awr a, a chil phuan te rawn tla a, ni khawr hre miah lo ang khan a awm ta zui mai. A bula thu kan nau te chuan, U thleng, u thleng, u thleng lo ka ta hei, hei nu no hi a hming pawh sawi ila a pawi ka ti lo a, chhan chu amah pawn pawi a tih lo vangin tunah pawh in duh chuanin youtube ah pawh khan interview video a awm ang a, nu no hi hei tihian awm tlat mai a ti a. Chuan inkhawm ban mite ṭin hma chuan kan pahnih chuanin tumah hrilh lo ang, tumah hriattir lo ang an hlau ang tiin kan kuah thla ta a. Biakinn aṭang chuanin a bul lawka kan quarter kan inah chuan kan lut a, kan quarter kha chhawng hnih a nih avang khan ih a chhawng hnuaiah chuan mian awm nuai nuai a, a chung lamah a ruk deuhin kan tia kan kal chhoh pui a ni. A rit em em tawh mai a, pen ṭha thei tawh lo a, khua hmu tawh lo va, tikhan a khawng deuh vek tawh a, chuan tlangval te an lo kal a, min pui a, a chungah chuan khumah kan mu ta a ni. Tichuan khumah kan han mut chiah a, e, a awm dan kan en khan hei zawng ramhuai tak tak a nih dawn hi ka ti a. Tichuan ka nau hnenah chuanin hriak kha Zulala Bible ka chhiar anga hriak hnuaiin kan tawngtai dawn nia ka ti a ni. Chutia hriak hnuaiin kan tawngtai dawn nia ka ti chiah chu engmah hre lo ni khawr hre lo thi ang mai a awm tawh nia ka ngaih kha tawngtai leh Bible chhiar ka sawi velah khan wa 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 tia mi rawn zuan ta ni chu. Maw? Mi rawn zuam ta, mi rawn man ti tih ta mai a. Chuanin tlangval te an lo kal a, a kut lehlamah tlangval chak tawk pahnihin, a lehlamah pahnihin, a keah pahnihin, ke lehlamah pahnihin, kein a lu ah te khan nem ang nem ang kan tia kan hnem a ni. Tichuan Bible chhiar kan tum a, chang kan chhiar chiah mai kha Bible chhiar kha duh lo reng reng. Aw tia tia an nem kha tin a rawn tia, a nemtute leh a bawhtute kha ka inchal to ta a nih chu. Chuta tang chuan e khei hei zawng mihring pangngai chakna a ni aw zawng lo mai. He kan buana hi tisa leh thisen a ni lo ve. Van hmuna thlarau sual ho awm te ramhuai a ni chiang mai. Chuvan mihring chakna hmanga beih chi a ni lo ve. Tawngtaina leh chawhngheina chauhin hei hi a dam ang. ka ti ta a. Ka team te hnenah chuan tunah ramhuai kan kawl reng ta a. Campers ten an hriat phei chu an hlau dawn lutuk a. Chuvangin he ramhuai hi kan hnawh chhuah ngai a. Pathian hminga kan hnawh chhuah hma loh chuanin chaw kan ei tawh lovang a, kan mu bawk lovang, kan tawngtai kai var ang ka ti ta a ni. Tichuan khami ni atang khan chaw pawh ei thei lovin kan tawngtai a, camping a ni a, thusawi a ngai bawk, counselling pek a ngai bawk, tah ramhuai kawl reng bawk si kha a buaithlak em em mai a ni. Tichuanin ih chutianga a chak tak em avang chuan, Campers enkawl tur leh buaipui pawh ti hlei thei lovin ka team member tlangval chak ho te chu amah veng reng turin tih a ngai ta tlat mai ni. Tichuan, a rawn harh zawk thin a, an harh zawk rei lo te chutah khi bak tawng atangin lo kal a tia, pathum an lo kal, khum tung atangin a tia, lo kal a tih kha enge ni, ramhuai ni ber ang chu. Khatia tih zawh chiah khan a mit a chhing nghal a, a mit a del nghal a, a khawng vek a. A taksa zawng a ke te kha thing tum ang mai khan a khawng vek a, a thawk chu a thaw, engmah hre lo khan a awm ta thin a ni. Chuan engmah hre lo kan tia, i tawngtai ang u kan tia Bible chhiar kan han tawngtai chiah kha aw tia tawngtai leh Pathian fak kha a duh lo reng reng mai a, Bible chhiar te kha duh ta miah lo mai a ni. Umm hei zawng ramhuai dik tak a nih hi kan ti a, theihtawp chhuah tawngtaina leh chawhngei tawngtaina nen chauh lo chuan a chhuak dawn lo tih kha ka hre sa a ni. Tichuan, nakinah chuanin hei zawng natna pangngai a nih loh tawp hi thlarau sual te nih hi kan ti ta a. Tichuan, a tawh khirh em em chu khatia ih chuta tang chuan rawn kal, chuta tang chuan rawn kal a tih ve leh chuan a maimit a chhing nghal a, a chil phuan a tla a tah hianin a chil phuan chu rim chhe em em mai a, a insiam chhia a, maw mi tih tha a nih chu a insiam chhia a. Mahse Pathian zarah hlauhna chhe te mah ka nei lo kha tih lai khan Lal Isua min awmpui a, ka hlau chhe te lo ramhuai duh tawkin insiam chhe rawh, Isua neitu ka ni ka ti ka vo Isua hmingin. Tichuan a tawhkhirh lai ber chu enge tih chuanin mi sual hriat theihna ka nei a ti a nih chu maw, mi sual hriat theihna ka nei a tia mi an en vang vang a minute khat te an en hi chuanin a duh tawk hria in a insawi a ni. Tichuan, dik pawh a dik hmel khawp mai a, mi an en vang vang a, saw chuan tlangval a ngai tawh, nula a ngai tawh tih te, saw chuan chu chu a ti ru, kha kha ti ru tih te khan sawi a, a dik ni ngei tur a ni, a sawi tawh kha chu an zam em em zel mai a. Vawikhat pawh kan team member a mi nula pakhat a hming sawi lo ila, hei hian sahdah hmuam a ti a ni. Kan awih lo lutuk a, a hmuam awm lo em mai, dawt sawi suh kan ti, a hmuam alawm a ti a ni. Chuan nakinah chuan kan nula chu rawn puang ta e, thiante u min tawngtai sak rawh u, ngaihdam min dilpui rawh, a sawi kha a dik a ni, a ti ta tlat mai. Chuta tang phei chuan a dik ngei ni ti kha chiang chho ta zel a, heng te vang hian min an hlau ta a nih chu. Kohhran rawngbawltu upa te leh pastor thenkhat te phei chuan kan pawn rawn kan ngam lo, en pawn rawn en ngam tawh lo va. An sual te puan chhuan iang tih khan hlau ni ngei tur a ni maw? Tiang khanin i thlarau mak tak mai khan min chen chilh a. Nakinah chuan campers an hre lo thei ta lo, camper te pawh an hlau ta a. Zanah mahni chhuak ngam pawh an awm lo maw? Tah chhandamna camping kan tih lai khan ramhuai kha min chen chilh tlat mai si a, a buaithlak em em mai a. Engemaw thlarau mak tak mai hi min chen chilh ni hian a lang a, tam tak chuan ti hmul a ding a, an khur a ni, team te zinga mi pawh. Chuvangin Pathian awmpuina tel lo chuan a rapthlak lutuk a, hneh che ni lo tih kha a chiang em em mai a ni. Tichuan a chang hian an harh chhuah chang hian ka x-ray dawn chu an ti a, mi hma an ding teu tau a, an sualna kha puang thin nih chu. Tichuan nikhat chu min x-ray rawh kei, min x-ray rawh enge ka an ka ti a, an en vang vang a, mi hmu em ka ti a, hmu lo a ti ni. Hmu reng nang, Lal Isua Krista felna min thuam a, min ngaidam tawh lawm. Nang hi ramhuai dik tak a ni, mi sualna kawh chhuah hlir mai hi i tum a, Isua chuan mi sualna chu a ngaidam bakah theihnghilh sak a tum zawk asin, ramhuai dik tak i ni hi tiin hetiang hi ti tawh reng reng suh, ramhuai dik tak i ni. Pathian in duh lo hei hi. Sual lo tumah kan awm lo mahse Isua Kristan min ngaidam tawh a, min silfai tawh a, a felna min thuam tawh. Chuan ka hlau che te lo che, vawi khat mah ka tiang khan ti tawh suh tiin Isua hmingin ka hau a ni. Tichuan, chu mai ni lovin hetia kan tih chhoh zel lai chuan, Mi sualna ringawt hmu thei kha ramhuai dik tak a ni, ka ti a. Tin, camping nei mek kan ni sia, camper zawn an hlau tawh bawk sia. Aa a buaithlak em em mai a, chaw kan ei thei tawh lo va, kan mu thei bawk si lo a, kan taksa pawn a tuar maw, chauh pawh kan chau hle a ni. Tum khat chu sorkar office ah hianin pawimawh deuh mai mi rawn ko thut mai kha tia kan buaipui lai khan ka kal lawk a ngai a, lo enkawl ruak a tia kan tirhkoh pakhat khutah ka dah a ni. Hei nang tirhkoh i nia rawngbawltu nia heng ka team te lo awmpui la lo enkawl rawh u ka ti a ni. Chuan ka va kal a, ani ka va kal hlan khan tirhkoh kha lo hlau ta reng reng lo mai, duh tawk in lo inhla sa, nang chu ka hria che, tu ngei nih ka hria che, ka hlau lo che a lo ti a nih chu. Ka kal hlau lutuk kha mi rawn phone pu thleng lo haw thuai thuai rawh te enge ni ta ka ti hei a hlauhawm lutuk ka ti ngawi rawh ka thleng chauh alawm ka ti a minute nga chhung pawh kha rei an ti tawh a ni tichuan ka va thleng phei ta a ka ti zawh velh ka va thleng phei ta a ka va thlen phei velh ah chuan ka tawngtai ta a. Lalpa, vawiinah hian he hi ramhuai ni tih chiang takin kan hria a, i thil tih theihna chiah kan mamawh a ni. Mihring chakna leh huaisen hian a tlin lova hneh theih chi a ni lo. I thlarau thianghlim pawlna atang chin kan hneh thei tih ka hria, tiin Pathian hian ka inhlan a, tichuan chu ramhuai zawl pai chu ka tawngtai ta a. Chuan chu ka tawngtai zawh hnuah chuanin ani pawh chu tha takin a awm ve ta a ni. Tichuan, ni thum zan thum chutiang kan tawngtai chawk kan nghei tawh hnuah pawh chuan dam dawn angin lang mah se a rawn buai leh thin a, a tha tawh kan tih hnuah a rawn buai leh thin nih chu tih ngaihna ka hrelo ka mang ang khawp mai a, zing khat chu umm tukin chu Nazareth Isua Krista hmingin ka cho dawn he ramhuai hi, Isua Krista hmingin thu ka pe dawn, he tlang lian hnenah hian Isua hmingin thu ka sawi dawn ka ti ta a, chuan ka timte hnenah chuanin chhuat a mu reng mai, khawng tlat mai. Mit pawh meng lo, thawk chu thaw si, engmah hre lo ang mai a thi ang mai a khawng tlat mai kha rawn tung chho rawh u ka ti a ni. Tichuan an tung chho ta a, an tung chho va, a ke an vuan a, a kut lehlam a ke lehlam an vuan vawn lo chuan tlu tawp tur thing tum ang chauh kha a ni a, chuan an tun chhoh lai chuan keipawh chuan a ke chuan ka vuan ta a ni. Khaile tunah hian Nang, Nuno, Nazareth Isua Krista hmingin thu ka pe che, tunah hian kal nghal rawh, dam nghal rawh, Isua hmingin ka ti ring tawkin kan au Isua hmingin engtin nge awm? Engtin mah awm lo. Han thlah teuh leh ka ti a thla a tlu dawn ta mai. E, ka beidawng khawp mai Pathian hian min awmpui chiang niin ka hre si ngatinge a dam loh. Engatinge Isua hminga thu ka pek pawh a danglam chuan miah loh le ka ti ka inngaihtuah. Chutah chuan ka rilruah chuan thil pakhat lo lang ta e. In team zingah inpuang lo sual zep rawn la awm a ni tih kha lo lang ta a nih chu. Chu velah chuan e lo kal teh u. Vawiinah hian engvangin nge he ramhuai mi chen chilh reng tih chuan keimahni rawngbawltute ziang hian thil dik lo tih sual zep ruk nei kan la awm a ni. I inpuang vek ang u. Kan inpuan vek hma chuan hei a chhuak dawn lo. Tu nge in nih ka hre lo che u. Sual zep ruk la nei, la inpuang lo. Chuvang kan inpuan a kan tawngtai ngaihdam kan dil a ngai. Chumi hma chuan thu ka pe tawh dawn lo, tangkaina a awm lo ka ti a. Tichuan kan han ṭhing ṭhi hlawm a, kan ṭap zawih zawih mai, Lalpa keimah vang a mi, keimah vang a mi ka ti, kan sual te kan puang kei pawn engatinge Lalpa ka la chapo a mi, enge keimah hian awm? Thlarau Thianghlim hnathawhna daltu keimah hian enge awm ka ti kei pawh mittui tla zawih zawih ka hnan a, ka naute pawh chutiang bawk chuan khaih le tunah chuan ka ti leh dawn ka ti ta a ni. Han tung leh ro le ka ti a, ka han tung chho leh a, chutah chuan khaih le tunah hian nang nuno ka chhunga ramhuai awm zawng zawng teu tunah hian Nazareth Isua Krista hmingin thu ka pel cheu a, tunah hian chhuak nghal ula, nang nuno nang pawh tunah hian Nazareth Isua hmingin kal nghal rawh, pem nghal rawh, Isua hmingin ka ta ka au ta a ni. Chuan ka au chu ka thlah ru le ka ti kan thlah an thlah chu le a ban a phar ka dam ta ka dam ta tia zuang ta nih chu kan lawm lutuk chu kan mittui tla vek a ni. Pathian min awmpui a ni. Pathian hnathawh nih te kha kan chiang em. em mai a, a lawm em em mai mah pawh chu a hlim em em a, ka dam ta, ka dam ta a ti a rawn zuang a, kut a beng a, Pathian a fak a ni maw, kan lawm khawp mai a. Mahse, buaithlak deuh mai pakhat la awm chu, khatin lawm viau mah ila a mit kha a la del tlat mai nih chu maw, a mit kha a la del tlat mai. Engtin nge niang aw a mit hi var loh le kan ti a, zawi zawn a var mai ang an tia team ten a ni maithei ka ti a ni. Tichuan chutianga duh duh a kal thei tawh chaw te pawh campers ho hnenah zu ei khatiang a ti thei tawh nih lai khanin a mit kha a la chhing tlat mai nih chu. Chu chuan ngai ti tha lo khawp mai a, zan khat chu tui em em mai ka mut laiin. Ih kan chau bawk a, mut lohna kha rei tawh bawk a, chawi lohna rei tawh bawk a, taksa chau tawh a ni. Khami zan khan tui em em maiin ka lo mua zan lai pelh hretah hian ka team te mi rawn kai tho pu thleng pu thleng tho teh eng nge ni ta ka ti. Nu no i awm dan hi kan ngai tha lo tlat. Enga tinge mit del vek sia engkim a hriat. Chawinah te kal a kun hunah kun chat chat a a insuih palh lo reng reng mai a, a awm dan hi ramhuai ten la chen chin a ni, a la chhuak kim lo niin kan hria. A rawn ti tan e ni maw? A nih chuanin umm kan fiah dawn nia ka ti a, ka tho a, ka insiam a, kai tho ila khawlai i kalpui ang u kan ti a ni. Tichuan kan kai tho nu no tho rawh le, hei zing walk a hun tawh e kan ti a, khaw khaw thim lai a ni, dar li vel a ni ang. Chuan a hmah kan kal tir a, a hnung leh sirah kan zui a, kal rawh le kan zui ang che kan ti a, Republic kawng chhoah khan kan kal tir a, motor a lo awm chuan hei motor a tia, hmu miah si lo khan motor a tia, a insuih palh lo reng reng mai, step ah te a kal chat chat kal chat chat mai, tibuai a buai lo reng reng mai ni, khawthim karah pawh khan mit chhing tlat bawk si khan tichuan umm tunah chuan a chiang ta kan tia, kan hruai lut ta a room ah chuan a hmaah hian ka thu a chair ah. Chuan ani kha ka hmah ka thu tir a, ka chhuah chhal ta a ni. Nu no, en teh. Enga tinge? Mit del tlat si, mit chhing tlat si engkim i hriat? He i hriat theihna hi ramhuai pek che a ni. Ramhuai an la kalsan lo che a ni. Engvang nge sawi rawh? Ka ti a ni. Tichuan ani chuan, Ai Pu Thleng hei chu i i i i ka mit a del avangin Pathianin hriat theihna min pe a ni, a ti a ni. A ni lo. Bible ah pawh mitdel an awm a, kaih ngai lo tum an awm lo, kaih chawp ngai vek a ni. Chuvan hei ramhuai pek che hi i la kalsan lo ni, i la ngai ni, i la ko a ni ramhuai hi. Camper buaipui tur tam tak an awm, chuvangin i la ngaih chhung chuan kan buaipui tawh dawn lo che. Tunah hian inpuang la, ka duh lo tak zet zet he ramhuai hi i tih hma chuan kan buaipui tawh dawn lo che. Nangmah ni ngai i ko thin ni hi, i la thlah phal lo ni hi, ramhuai hnathawh ni hi, i la dam kim lo, ramhuai la chenchilh che. Mi tih der anih hi ka ti a ni. Chuan chutia ka chhuah chhal lai tak mai ka team te ka bulah an thu thap mai a, zing lam a ni tawh a, chutia ka chhuah chhal lai tak mai chuan a hming pawh sawi ta mai ila kan team member pakhat tlangval Sangtea pawt tia a rawn rak a rawn meng pual a rawn khawng ta der mai nih chu. Tichuanin kan mang ang lutuk a, nuno ka chhunga mi kha a lut a, Sangte ka chhunga lut a ni maw? Ka te kan bua, kan tawngtai sak a, nuno pawh chu mang ang ve lutuk a tawngtai ve a nih chu. A hnuah chuan nang chu ramhuai pawn an tawngtai sak tawh che kan ti a ni. Tluk vei kha a lo ni a, ramhuai lut ni lovin. Khatia kan meng rei tawh si, chaw ei lo kan awm rei tawh si, a taksa chak lo kha a lo zual a, tluk vei thin kha a lo tlu kha a ni a, keinin ramhuai kha nuno ka chhung atang a chhuak a, hetah bula mi ah khan a lut ta kan ngai, mang ang tak khan kan tawngtai a, nuno pawh mang ang ve lutuk a tawngtai sak a ni. Maw? A hnuah chuan he nang chu ramhuaiin han tawngtai sak bik che kan ti kan ti kan fiam zui a ni. Tichuan nuno hneh chuan tunah hian Tih tak zetin inpuang rawh. Tih dam i duh tak tak em? I la ngai em? Inpuan loh chuanin kan buaipui tawh dawn lo che, ka ti a ni. Chuan nunu chu tap zet zetin a dik a ni, a dik a ni. He min awmpuitu thil tih theihna hi Pathian emaw ka ti a, ramhuai a ni ang. Ka duh lo reng reng buai hian tihdamna tak tak ka duh, ramhuai awmpui hi ka duh tawh lo tak tak a ni, a ti ta a ni. Tichuan chuti nih chuan kan tawngtai a, kan ti a, kan han tawngtai ta a. Tih tak zetin kan tawngtai leh a, Isua Krista hmingin thu kan pe leh a. Tichuan Pathian zarah a mit chu a lo var ta a nih chu. Hallelujah! A mit chu a var ta, engkim a hmu ta, kan lawm em em mai a. Tunah chuan a dam tak tak ta. Zan in thusawiina nangmah ngeiin Bible chang i chhiar ang kan tia testimony angin tichuan thusawi hma lawkin tunah Nunoii mit del tlat mai hi ramhuaina tih del tlat mai a var chiang tawh a ni tih hriata Pathian ropui nan amah ngeiin Bible rawn chhiar rawh se kan tia Bible chu kan chhiar tir ta tha takin a chhiar a kan lawm em em mai a ni. Tichuan chutia lawm em em maia kan awm lai chuan Ani chuan, Baptisma ka chang duh. Ka sual turu em mai ramhuai chen chilh ka ni a, chuvangin Isua hmingin baptisma chan ka duh a te, i duh phawt chu ni chang ang, kan ti a ni. Tichuan khami chawlh ni lo thleng kha baptisma channa program kan buatsaih a, chumi hmain Lalpa zanriah kan buatsaih a ni. Lalpa zanriah kan buatsaih hian keini Kohhran chuan ke sek kan sil phawt a, ke sil rawngbawlna kan nei phawt a, chumi hnuah Lalpa zanriah kan kil thin a. Ke sil rawngbawlna khan hmeichhe ho silna a hran, mipa ho silna a hran a nih avang khan kei chu mipa lamah ka sil avangin hmeichhe lam kha ka han hre tawh lo va. Chutia kesil rawngbawlna a tih lai tak chuan team member te nula te chuan an rawn report a ni, Putling Putling, nuno buai leh tawh ni maw? Engtin nge awm? Ka ti a, a tu leh tawh, a mit a del leh tawh an ti a nih chu. E e e! He Lalpa zanriah ki leh baptisma chan hi ramhuai hian a phal lo a nih hi, a rawn ti buai leh a nih chu. A chang dawn hrim hrim, a ei dawn hrim hrim. Ka ti a ti chuan rawn ko rawh u ka ti a, an rawn hruai ta. Ka hnena lo thlen chuanin a buai leh vek tawh a. Tichuan a kut hi ti hian a khawng tlat mai a nih chu maw? Kal chu kal thei tawh, mahse kut khat khan a khawng tlat mai a, tichuan i ei dawn hrim hrim ka tia, keimah chuan a kut khan la thei tawh hek lo, Lalpa zanriah kha keimahin ka pe a ka barh a, chuan ka eitir ta a ni. Chumi zawh hnuah chuan baptisma chan tur a ni ta a ni. Baptisma channa khanin a thutiam kha 13 vel thutiam tur a awm a, chumi zawh hnuah tui phum tur a ni ta a ni. Tichuan a thutiam tur khan Pastor Biakchhawna PL Biakchhawna, Pastor nangin, Thuitiam tir anga kein ka phum ang ka ti a. Tichuan, thutiam hun a lo thleng a, thu tiam lai chuan amah chauh ni lo mi thenkhat pawh baptisma chang khan awm a. Chung ho zinga ding chu ka va en a, thutiam kha ka pawm e, ka ring e tih pah a ban phar tur, aw ka pawm e, ka ring e tia ban phar tur kha a ni a. Mahse, a phar thei ta miah lo mi, ka pawm tih khan a awm ta tlat mai a, tia phar chauh tur ka phar thei ta reng a, ka awm ta tlat mai a ni. Ka rilru na em a ka thinrim umm ramhuai hian tih buai tum a ni. Baptisma chu chang dawn hrim hrim a chang a dam em em ang ka ti ka rilru in ka lo thinrim tun mai a. Tichuan thu tiam zo chu ka le baptisma channa khur a awm tia biakin hnungah khan ih mipui zawng zawng hmuh theih turin platform chungah khan baptisma khur a awm a an han hawng a chutah chuanin ih a tlang an din tir ta kei chu ka chhuk ta a ni tui chhungah. Tichuan tui chunga ka chhuk zawh hnu chiah ah chuan Nuno chu a rawn khawng leh ta, engmah hre rawn awm leh ta tlat mai nih chu maw? Chan dawn chiah khan chuan rawn thlak thla ru ka tia, a rawn thlak thla thing tum ang mai khan a chang dawn hrim hrim, a changa dam dawn Isua hming in ka tia nih chu ka puang ve tawp mai a rinna in. Tichuan a rawn thlak thla ta a, a rawn thlak thla a ka lo vuan a, Khaile tunah hian nang Nuno, Lal Isua Krista chu Lal leh Chhandamtu te ka i pawm tak avangin tunah hian Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingin ka baptisa che, lo dam tawh rawh Isua hmingin ka ti a. Ka han phum chiah, kan kai tho leh che chu ka dam ta a tia kut a rawn phar a rawn hmu leh ta, pangngai leh ta vek mai. Biakinn khatin mi khan awm leh a, Hallelujah, Hallelujah kan ti tuar mai ni. A ropui lutuk kha mi hmutute kha unaute u an lawm a, an mittui tla, an Hallelujah tuar mai a. Tichuan, Pathian zarah a tawi zawngin sawi ta ila, khata tang khanin eng emaw han buai lek lek chang chu awm thin mah se, buai tak tak nei tawh lovin a dam chhuak hlen ta a. Khatia baptisma chan takah khan damna famkim a lo chang chho ta a. Tichuan, khang kan thawm vel kha chanchin bumui te leh eng emaw media lam khan an rawn hria a, tichuan a tawpah chuanin Krista rilru tih ah khan i interview turin min rawn ko ta a ni. Chutah chuan zawhna engkim zawtin interview te kan han nei ta a, chu interview na pawh chuan Nuno chuan tun hma sual dan te puanga tuna chhan chhuah nih dan a lawm em em avangin amah ang bawka tang mek te a vei lutuk a tap zawih zawih mai ni maw amah anga tang mek te ka thiante keimah ang maw tang mek tam tak hian awm a, mahse Pathian hian a chhan chhuak thei tih ka hre si a, aw Lalpa nang in chhan chhuak ang che te tap hlawk hlawk in hnit hlawk hlawk in a sawi te kha ka la hria a ni. Tichuan kha kha local ah an han pe chhuak a, Aizawl ah leh hmun tin ah khata atang khan in Pastor thleng an ramhuai hnawt chhuak thei an ti ta nih chu maw? Chuan khatiang lampang buaina nei apiang kha rawn kal ta mai a, aw ngatinge hetiang te kan lo tih le ka ti ka inchhir khawp mai a, mahse challenging khawp mai a kha vang khan nasa zawk ka inbuatsaih ngai ni, nasa zawk ka inbuatsaih ngai ni ka ti ka inbuatsaih sauh sauh mai a, khata atang khan nasa lehzualin Lalpan kan rawngbawlna mal a sawm a. Kha ramhuai min hmachhawn tir kha a lo pawimawh em em mai lo ni. Kha khan kan fel lohna te min hmuh chian tir a, min lo sil fai a, min lo thuah fai a. Khalai ramhuai kan buaipui laia ka hriat reng chu khang lai ang tuka Isua Krista ka hnaih tum kha a awm kher lovang. Sualna chhe te pawh hian awm a thiang lo a ni maw? Ngaihtuahna thlengin chapona, iksingna, huatna, thinrimna engmah awm a thiang lo. Engvang maw? Ramhuai sualna hre thei kan pai tlat, kan nei tlat a, kan kawl tlat a. Khatiang kan neih reng chuan a chhuak dawn lo, a dam dawn lo tia chian avang khan darkar tin, minute tin mai kan inenfiah eng e, keimah hian chapona awm em, sualna awm em tiin kan inhlan mawlh mawlh. mai a, kha ai tluka Pathian ka hnaih kha awm lo reng reng a ni. Team te pawh khatiang khan Pathianin min chhuah fai a, min siam thar leh a, nasa zawka rawn bawl turin min thuam thar lehna tura hmanrua a lo ni tih ka chiang em em mai a ni. Tichuan, vawiinah hian kan sawi duh chu khatianga a lo dam chhuah hnuah khan Pathian zarah Mi pangngai tak niin kohhranah te rawngbawlin kan hnungte zuiin testimony te hmun tinah a sawi thin a, tirhkoh nupui, pastor nupui, missionary nupui a lo ni ta a ni. Tichuan, keini hetah Philippines-a kan han kal a, kum nga kan awm hnuah kan rawn haw leh a, kan rawn haw khan Calcutta kan inhmu a, Calcutta rawn haw chho ve chiah Chennai lama hnathawk kha min hmu a, kei chuan ka lo hre tawh lo, lo thau tawh lutuk a, ka hre tawh lo hial a, Ei Pu Thleng, Nunovi kha ka nia tia mak kan ti lutuk a, thla te kan lakpui a, hlim tak mai tihah chuan mi pangngai takin a khawsa mek a ni, Hallelujah, Hallelujah. Unaute vawinia ka sawi duh chu maw? Baptisma chan kha Pathian thu a ni a, Lalpa zanriah tih te kha Bible a awm a nih avangin ramhuai ten an lo hlau, an lo duh lo reng reng tih a chiang em em mai a ni. Tih ngaihtuahna chuan tuia tia phum mai mai chu enge thlarau vak nan ti mai thei a. Chhang tia ei mai mai leh wine in mai mai chu enge thlarau nan ti mai thei. Mahse, amah khan thlarau awm lo mahse, Pathian thu a nihna hi a zahawm a, khatah khan thil tih theihna awm a nei tih ka chiang em em mai a ni. Damna pawh a awm a ni. Min tih tak zet sual chima baptisma an chan chuan damna a awm a ni tih ka chiang em em mai a. Lalpa zanriah te hi unau te u, ka sual em mai, kei chu kil tlak ka ni lo tih te ni lo. Mi sual tan a ni zawk a, mi fel lo tan kan damna tura Pathianin min pek hmanrua a ni tih ka chiang em em mai ni. Tichuan, chutia baptisma a chan hnuah chuan a lo dam fel ta a, vawinia kan sawi duh chu hei hi a ni. Khang zawng zawngah khan keimahni thil tih theihna pakhat mah awm lo tih ka sawi duh. Mihring lamah engmah kan nih loh zia chu a chiang a ni. Tlangval panga paruk pawna an chelh an vawn theih loh chakna kha keini mihring ti leh sa beih chi ni lo a chiang em em. Tin, sualna ka hre thei a tih te pawh kha hmachhawn a hupur em awm em em a. Khang zawng zawngah khan kan mihring thil tih theihna pakhat mah chhuan tur a awm lo tih ka chiang a. Pathian, Pathian chauh lo ropui sela, Pathian hnathawh liau liau a ni tih vawiin Pathian ropui nan ka puang duh a ni, unaute u. Team ten theih tawp a kan tawngtaina kan inhlan a tlawm teh ka Lalpan mal a sawm a, he thil ti thei lo ah hian thil ti thei Thlarau Thianghlim thil ti theihna mi rawn haw a, mi rawn thuam a, chuvang chauh a hnawt chhuak thei kan ni. Mihring mihrinna eh keimah hian chhuan tur pakhat mah awm lo, Pathian Pathian chauh ropui ber rawh se tih hi vawiin ka sawi uar duh em em a ni. Pahnihna chuan. Thlarau sualte bei tur hian inbuatsaih nasat a van pawimawh em tih hi vawinia ka sawi duh bawk. Thlarau sualte, ramhuai sualte hmachhawn tur tak tak hian inbuatsaih tawh em? In ready tawh em? In ring tawh em? Hetah hi chuan thlarau sualte bei tur hi chuan tisa finna, thiamna a chhawr theih tawh loh. Kan chakna te chhawr tlak tawh lo, Thlarau Thianghlim a khah a ngai a. I rilruah sualna chhe te pawi neih chuan chapona, iksikna, huatna te a nih lo leh sual zep ruk te, ruihhlo te emaw zuk leh hmuam te thlengin khatiang pai reng chung khan ramhuai te, thlarau sual te kan hmachhawn thei dawn lo tih hi chiang takin kha kan experience atang khan ka hmu a ni. Chuan ramhuai sual, thlarau sual te hmachhawn tur hian Inbun ruah vek anga thlarau a khah a ngai, thlarau khat lo ten an hnawt chhuak thei lo tih ka chiang em em a ni. Chuvan kha tih lai tuka Pathian ka neih hun kha a awm lo a, ka rawn bawl tawh na. Kha tih lai tuka Pathian awmpuina hlut zia kha ka hriat chhuah kha a la awm ngai lo ka rawn bawl naah hian. Engvang maw? Pathian awmpuina dawn loh chuan a theih loh reng reng tih kha ka chiang em em a, pawng pawh inhrosak ringawt khan an hlau chhe te lo. Pathian hnathawh Thlarau Thianghlim power nei a ngai, thil ti theihna nei a ngai, chumi tel lo chuan engmah engmah an hlau lo ramhuai hian. Mahse chumi kan neih phawt chuan unaute u, ral khat atang kan tawngtai pawhin ramhuai te an lo tlan chhia a ni. Helai Pune kan awm tawh hnu thla hmasa lawk kha aniang kan sawi zawm lawk ang e. Aizawl atang mi rawn phone a, pa pakhat hian, Pu Thleng, i awm em? Hei kan fanu ramhuai ti buai tlat mai a, kan mang ang khawp mai. Phone tal kha mi rawn tawngtai sak thei em? An ti a. A ni maw? Ka te chanchin te kan zawt vel a. Umm, ramhuai nih chiah dawn chu engpawh ni se, keimahin thil tih theihna ka nei lo va, mahse Pathian hmingin ka rawn ha vang e chu ramhuai chu ka ti ta a. Tichuan, a tawi zawngin sawi ta ila, Isua hmingin chu ramhuai chu thu ka pe a, Pune atangin Aizawl a awm chu Pathian zarah a tuk zingah an report chu khatei tawngtai zawh hnu khan pangngai takin a awm ta e, kan lawm khawp mai min rawn ti, thla hnih pawh a la ral lo kal ta tih khan a ni. Unaute vawiin hian ka chapo vang a ni lo, chapo duh vanga mahni inphawrh chhuah tum ka ni lo va. Thlarau thianghlim a kan khah chuan maw thil tih theihna a lo thleng dawn a ni. Mahse khat lo puiin pawngpa mihring huaisenna atanga tih chi a ni lo thlarau sual te hi. Thlarau thuamna kan mamawh ngawih ngawih, chutiang thuamna dawng tur chuan ngaihtuahna thinlung bih ril ber ber thlengin inphawrh chhuah vek a. Kan then fai vek ngai, kan taksa peng thlarau bung peng tin reng mai thlarau a luah khah tir a ngai ni tih hi ka chiang em em a ni. Tichuan, thlarau thianghlim a khat tur chuan thlarau thianghlim hi kan duh a kan sawm a ngai. I thinlung kawngkhar kha inkhar loin ruak tih hre ringawt mahse i sawm hma chuan thlarau thinlung chu a lo kal dawn lo. Mahse ramhuai sual te chu maw sawm ve kher an ngai lo. I thinlung kawngkhar a inhawng reng, a chhungah ruak vek tih an hmuh chuan a rawn pawt hawng ang a, a rawn lut bawrh bawrh mai ang, sawm an ngai ve lo. Mahse thlarau thianghlim erawh chu unaute u, i tihruah fai vek a, a luhna daltu i pai fai vek hma chuan, A rawn lut mai mai thei lo. Sawm an ngai, inbun ruah a ngai a ni. Maw? Isua Krista hun lai pawh khan Isuan a sawi kha. Ramhuai pai pakhat chu hnawhchhuah sak a ni a, a ramhuai kha a chhuak a, a kal a kal a. Kha ramhuai a hnawhchhuah sak pa kha lo kal hnenah khan lo kal a lo la ruak reng a, tum an la luh lo te hriat khan ramhuai sual dang pasarih amah ai sual zawk a va hruai a, a rawn hruai a, an luhchilh leh ta ti. Chu! A sawm lo kha pa khan, mahse a ruah tir tlat a. Thlarauin a tih khat lo vang khan, Pathian thu te a tih khah lo vang khan, a ruak tih an hriat khan sawm an ngai lo. A inhawng sa tlat alawm. Dal thei a ni miah lo a, an lut leh a ai bawraw zawkin an awm a awm a nih kha mipa kha. Chuvang unaute vawinia pawh hian aw kain i sawm a ngai lo thlarau sual leh ramhuai te hi. I thil tih khan i sawm mek a ni. Kan sawm mek thei a ni. I ngaihtuahna dik lo leh i hur lerna te, i sual zep ruk te, i ei ruk te, mi i huatna te, i elrelna te, zuk leh hmuam ruihhlo, hmeichhia mi patna kawnga a bik takin heng ramhuai pai mi rawn pantute hi ka chhui ka chhui a. Ruihhlo a buai te leh hmeichhia mipatna chak lo an ni deuh zel mai mak khawp mai an chanchin kan chhui hian. Heng te hian aw ka in sawm lo mah la kha khan i thil ti khan i sawm reng thei a ni. Chuvangin tunah hian pawimawh em em mai chu khawvel hun tawp hmawr tawpah kan awm tawh lai hian heng thlarau sual te hi nasa takin an inlar a, an tam tial tial a. Sakei bak nei rum thin angin a ei theih tur zawngin Setana chu a phir ruai tawh vang hianin A luhchilh theih theih luhchilh a tum tawh a. Thiang tawkin in luling tawh avangin ramhuai sual te ngam tur leh an luh theihna tur thil te pai i lo nei em? I thil tih khan a sawm reng em tih inngaihtuah van pawimawh tehlul em? Ruak reng ringawt kha thlarau ai khah si lo chuan i thawh khah loh chuan A rawn lut bawrh bawrh mai ang sawm ang ngai lo ramhuai sual te hi. Mahse, thlarau thianghlim ai lo khah chuan an khawih ngam dawn lo che, en pawn an ngam dawn lo che. Midang testimony a kan ngaihthlak tawh kha tiraw? John Ramirez a testimony te khan kan ngaithla tawh a ni lawm i, unau te u. Ramhuai te hlauh ber chu Isua hming hi a ni a. Isua an hlau ber a, Bible an hlau ber a, khami Isua a inthuam, Bible thutak a inthuam kan nih phawt chuan hneh theih lo awm lo ramhuai te min hlau em em a ni. Mahse Kristian ni ve si, a hming chauh a Kristian, duh huna in leh thei, duh huna duh duhna club ah te kal leh mai thei, duh huna politic bawraw tak tak khel leh mai thei maw? A tul huna mi sual thei, a tul huna mi rel leh nghet mai. Khatiang chi nih chuan ramhuai thil an hlau dawn miah lo che ni. Chuvangin i lum leh lum la, i vawt leh vawt lo lo rawh tih hi vawiin hian ka sawi duh tlat a ni. Chuvang unau teu vawiin hian he ka experience atang hian nasa zawk inbuatsaih turin keimah hi min cho nasa em em mai a. Tunah hian min tuai thar leh nasa a ni he ka sawi rual hian. Ngaithlatute zawng zawng pawh chutiangin Thlarau Thianghlim a khat tura inbuatsaih turin a testimony a thawnthu ngawr ngawr hi ka sawi tum a ni lo unaute u. Thlarau a khah loh hi a pawimawh e, a pawi em em a. Khat tur eng nge kan tih ang? Tunlai khawvel hun hmawr tawh takah Thlarau bia, ramhuai bia, Setana bia tih te maw an tam em em lai hian i fanu, i fapa te kha i hriat loh hlan khan he sualah hian an lo lut reng tawh thei. Engtin nge i ven ang? A van pawimawh em tawh u. A tawp bera ka sawi duh chu hetianga buai mek ramhuai pai mek te kan awm em? A nih loh leh drugs ngawl veia buai mek KS te pawh ni se buaina eng eng amaw i nei em? Eng anga harsakna lian leh buaina pawh nei la Lal Isua hian a dah tidam thei che a ni. Hallelujah! Ramhuai sual bawlhhlawh tak mai. Nuno kaw chhunga lut thin ramhuai khatiang khawpa bawraw pawh Isua'n a tidam thei nih chuan beisei bo i ni lo, a tidam thei che ni. Ramhuai lo pai tawh pawh ni la, drug ngawl vei turu tak pawh ni la, hmeichhiat mipatna kawnga lo tlan a, sim thei tawh lo, tha thei tawh lo khawpa inngai pawh i ni maithei e. A ni lo leh huat. Hlim taka i chibai thei lo i rawngbawlpui te an awm em? I hnathawhpui te zinga te an awm em? Khakna ten i khat thin em? Khang zawng zawng i lo beidawn tawhna te i buai mekna khan Isua'n a ti dam thei che asin. Isua hming ropui bera thil tih theihna a awm a. Ka hming avangin ramhuai te an hnawt chhuak ang a, damlo te an ti dam ang a ti. A la pangngai reng unau te he Bible hi a la pangngai reng. A la pangngai reng, i claim ngam phawt chuan, i rin ngam phawt chuan thil tih theihna a la awm reng a ni tih hi ka sawi duh a ni. Chuvang hetiang harsatna nei rutin lo awm a nih chuanin beidawng reng reng suang chu Setana aia chak zawk Isua Krista kan nei. Setana ngam loh Isua Krista leh Bible kan nei a ni. Ringtute hian a van hlimawm em, a van lawmawm em. Chu chu i chhuan a, chu chu i belh phawt chuan Setanan a khawih thei lo che. A kut hmawr pawn a khawih thei lo che ni. Chu chu kan inthuamna tur, kan ral thuam tur chu Bible tawngtaina a ni tih hi kan sawi duh a ni. Lalpan ngaithlatute zawng zawng in zavain malsawm cheu sela, he testimony atang hian nasa takin inbuatsaih theuh ang u tih hi kan sawm duh cheu a ni. Lalpan malsawm vek che rawh se. Amen. Amen.